Ka thawnthu chhiar te hi min lo like a, min lo subscribe sak turin ka ngen cheu a, thawnthu ngeihnawm tak tak rawn tih chhuah zel ka tum ang. Khuanu Samsuih a ziaktu Zochhungpui pa a chhunzawmna In che tha e, ka vawkpa khu zuk talh rawh u. Lalpa Dorawta chuan, E, ka tlangval te in che tha e, in hnuaia ka vawk sum nga khu zuk talh ula, tukthuan hmehah ka pasal tha te ho hian in ei dawn nia, in silai va lak chuan zuk kap teh in silai va lak chuan zuk kap teh u, a ti a. Khua a la thim deuh avangin tlangau tlangval pakhat chuan meichher a chhi a, vawk pasum nga vel chu tlangval pakhat chuan a chal darah an kap a, silai chu a ri dum mai a. Khaw en tirh det det a, silai ri ta chu lal in bul hnaia mite chuan an lo hria a, pawnah an lo chhuak a, lal in kawtah chuan tlangval an lo phu suau suau mai a, vawk an lo rawh dawn a, khua a han var chuan mi an lo tho ṭak ṭak a, nula buh deng thawm leh tui chawi kal thawm nen, lal in tuala tlangval ho zi nuai nuai nen. Engtizia nge khawvar hma khan silai a rik tih tawk an awm, kar lovah Runa leh Rawvat ho te ho ramva rammu an lo hawng tih leh silai an rawn hawn teuh tih thawm a lo thang a, Upa Buallinga pawh lal in lamah a lo kal a, lal in bang thlang lama silai lo intung thut leh Charlian khaw pa pali an lo thlun ran mai chu an rawn hmu a. Lalpa Dorawta chuan, E, Upa Bualling lo thu rawh. Hei, kan naute ho rammu chu an rawn hlawhtling hle mai. Khu silai 70 zet an rawn hawn a, Charlian ho chuan silai pahnih pathum bak an nei tawh dawn emaw ni le? a ti a. A nui huk huk a. Upa Buallinga chuan an mi man pali te chu a han hnaih a, Charlian khua maw in nih a? In mi man hlupui chu engtin nge an tih? Mi nupui a ni tih in hria em? a ti a. An zinga upa ber chuan, Ka pu, i thusawi awmzia chu ka hre lo khawp mai. Ram chhuakin nili lai kan riak bo tawh a, a nili niin sakhi kan kap a, a sa kan chan laiin inveng tlangval te hian min rawn man ta mai a ni. Silaiin min rawn tin a, in chet vaih chuan kan kap ang che u an ti a, min hnung khirh ta mai a ni. An pawi pawh kan sawi lo va, in mi tih dan hi kan hrethiam lovin a thinrim thlak hle a ni, a han ti a. Upa Buallinga chuan, Keini lam hi sin thinrim chu le, kan khaw mi lo a feh, inkhua ten an rawn manin an rawn ru bo ringawt a, inkhua hian indo in rawn puang a ni hrim a, kan awm mai bikin in ring reng reng em ni? Hei Zawlbuka tlangval riak ho silai leh in silai 70 zet kan la a, inkhuaah silai engzah nge la awm ang? tiin a han zawt leh a, ramchhuak an man zinga upa ber bawk chuan, Tunah chuan 20 vel bak a awm lo mai thei, Mahse indo a tul chuan kan thenawm lal Rengliana'n silai chu a ngah mai, kan lal fapa, kan lalpa fa upa ber a ni a, kum li kum nga kal ta khan khaw thar a sat a, in zahnih zet khua an ni a, a ti a. Lalpa Dorawta leh upa Bualinga chu an an ngawi vang vang mai a. Hetih lai hian tlangval pakhat lal inah a lo lut a, lalpa chu a rawn hrilh ru a, lalpa kawt chhuah lovah ral ni awm tak an hmu, a rawn ti a. Lalpa chu pawnah a chhuak vut a, Runa leh Rova chu a han ko va, Runa, Rova, lo kal teh u. Hei, he tlangval hian kawtchhuah lamah ral ni awm tak an hmu niin a rawn sawi a, fimkhur takin va infiah teh u, a ti a. Runa leh Rova chu kawtchhuah lam panin an kal ta a. An lalpa chuan tlangau pa chu an ko a, tlangau pa chu han au a. Tlangau pa chu han tlangau pa chu han au la, Tumah feh chhuah loh tur, ral an lo hnai mai thei a, silai fei leh chem nen inring reng a awm tur tiin au rawh, a ti a. Tlang au rawn au chuan an phawk hru mai a, fei leh chem nen silai an chuh bawk. Lal in lamah an lo tlan khawm a, lal ina silai intung thut leh charlian mi pali an hnung khirh te chu an rawn hmu a. Lalpa Dorawta chuan, Upa Bualling, heng kan mi hman te hi vengthlanga Pu Tiala te inah Zuk dah ula, tlangval pahnihin fei nen lo veng rawh se, a ti a. Tichuan Charlian khua an man te chu Vengthlang Pu Tiala inah chuan an zuk dah ta a. Indo lo thei kan ni ta lo, Lalpa Dorawta. Lalpa Dorawta chuan Khai le, ka khua leh tui pa ho zawng zawng leh tlangval te kha lo kal khawm vek teh u, hei tunah chuan pumpelh theih a ni ta lo. Charlian khua nen kan indo dawn ta a nia, lei do neih hi kan duh loin kan tum ngai lo va. Mahse loh theih lovin Charlian khua hian min nawr lui ta a, kan khaw mi feh lai an ru bo a, hei hian min tham loh zia leh min hlauh loh zia a lang a. Chuvangin kan tlangval te thinrimin chet an han la ve a, hei an silai 70 lai. an va laksak ta ve ve ta a. Zawlbukah an tlangval ho an muthilh hlanin an silai an lo va khawm ve ta thung a ni. Awle tunah hian ka khua tlangval leh pa ho zingah kan khaw mipui nunau venghim tura inpe ngam kan awm chuan lo chhuak ula, a tul chuan kan khaw tan chuan kan nun kan hlan ngam e tih chu lo chhuak ula, silai kan tlangval ten an lak 70 awm a, inkawl nghal ang. Tun atanga rei lo teah indo kan tan dawn ngeiin a lang ta a, kan khua venghim tur mi huaisen lo chhuak rawh u, a han ti a. Pa ho zawng zawng leh tlangval ho zawng zawng tih theih deuh thaw an lo chhuak ta mai a. Lalpa Dorawta chuan, E khai, ka khua te u, in inpekna chu ka ngaisang hle mai. Awle, in zing atang khan silai keng tur pa ho leh tlangval te kan thlang ang a, silai hi in kawl nghal ang a, in ta angin ngun takin in chei nghal ang. Tin, silai mu tur thir chhut mum leh musep tur pawh tunah silai zen nen vawi thum kah daih theuh ka sem nghal ang cheu, a han ti a. Lalpain a mithlan chhuah tlangval leh pa ho 17 te chuan an silai tur chu an han la sang sang a, Awle tikhan in lamah chaw te vai ula, chaw eikhamah kan inhmu khawm leh ang, a ti a. Silai la ho chuan silai zen leh a mu Lalpa hnen atangin an la sang sang bawk a. Tin, tlangval rammu ho pawhin chaw ei an lo peih chuan an Lalpa chuan, Khaile, chaw ei siam ula, khutah in mi man pali te pawh kha Pu Tiala te inah chaw leh sa zuk pe ve ang che u. Runa leh Rova chu ka tir a, an lo hawnah chaw chu an rawn ei ve mai ang. Chaw eikhamah tlangval ramu ho kha mu vek ang che u, zan lamah men fe a ngai mai thei a ni, a ti a. Tichuan, Lal leh upa hote leh tlangval ramu ho chuan chaw an han ei a. Chaw te an han eikham chuan ramu ho chu an in lamah mu turin an hawng ta a. Rova leh Runa chuan an khaw kawt chhuah lam chu an pan phei ta a. Mahse, kawt chhuah an thlen hma fe chuan kawng chhak lam hnim pik karah zawi muangin an phei ta a. Thawm ngaithla ru rengin muang changin an phei a. An kawt chhuah feh kal tur leh feh hawng te an han chawlhna hi a mual a rem a. Ko chhak lam chu a thelh deuh a, thing lian tak tak a ding thul a. Chulai an han thlen chuan tumah hmuh tur an nei lo. Runa chuan zawi tein, Rova tikhan awm la, kawngah khuan kan chhuk anga mihring hnu thar a awm leh awm loh kan en ange, a ti a. An awmna ko atang chuan a chhuk thla a. Rova chuan an piah lam ngaw chu a en ngun hle a, a mit a han len kual a, a fimkhur hle a ni. Runa chuan hniak awm leh awm loh te a han en a, eng emaw chen chu kawng an zawh a, Rova pawh kawng chhak lamah hnim leh thing phenin Runa zawn velah chuan a kal ve zel a. Rova chuan phe deuh zauh a han hmu a, a han en chuan silai ngul a va hmu a, Runa lam chu silai chuan a lo tin tih an hriat chuan U Run bawk rawh an ti tuar mai a, Runa pawhin engmah ngaihtuah hman lovin a bawk ve thlawp mai a, silai a puak dum nghal mai a, chu silai ngul lo lawrna bulah hnimbuk chu bula hnimbik chu Rova chuan a han kap ve nghal thuai bawk a, mi pakhat rak thawt chu an hria a, Rova chuan rang zetin a silai mu a han thun leh a, bawk vakin hma lam an pan a, Runa pawh khawthlangah kawng thlangah a lo bawk vak liam a, hma lam a lo pan ve bawk a, thlang lama thawm ri Rovan a han hriat chuan a han en a, Runa bawk vak thawm a lo ni a, Rova chu a han fai fuk a, Runa chuan a rawn en a, a rawn nui a, Zai zirin hma lam pan ang a rawn ti a, engemaw chin fimkhur taka an han kal hnu chuan hnim buk bula thisen bawk phung chu Rovan a han hmu a, chu hnu chu tlem a han chhui a, thi a tla phei phung zel a, fing chan ve dawn a han chhui a, Runa'n a rawn au a, Rova khaw ngei awm a rawn ti a, Rova chu ngawi rengin a let leh ta a, Runa a han hmuh chuan a rawn kap tu che kha ka kap ve nghal thuai a, ka kap fu aniang a thi zel zul mai. Thui fe chu ka han chhui a, mi pahnih pathum hnu ni ngei tur ka hmu a, a han ti a, Runa chuan a ni maw? Ti teh, tlem i han chhui teh ang, kan Lalpa in thu chiang tak hriat a duh ang a ti a, tichuan hnu chu an chhui dun leh ta a, fing khat vel an han chhui chuan tute emaw thutna ni awm tak hnim hnah an thutna hnu an hmu a, ta tang chuan thisen far pawh an hmu ta lo va, Runa chuan khilaiah khian an mihliam kha an tuam a ni ang a ti a, an han chhui leh deuh chuan kawrte an kanna lai an han hmu a, Runa chuan a en vang vang a, Rova mi pathum an nih hi, pakhat chuan hliam a nei a, a nih hi, a ke hniak kha ka chik viau a, a ke vei lam a bai a ni, lei a rahna a na lo bik a, a ke vei lam khawi laiah emaw i kap a ni ngei ang, kan um zui zel dawn nge ni ang a ti a, Rova chuan let leh phawt a tha ang, kan Lalpa pawhin ro eng emaw a lo neih tak a lo nei thei a. Rilte a ṭam a, ei tur engmah kan keng si lo va, duh leh chaw te Han ei te te ila, zanriak buhfai nen kan um leh anga ni mai lawm, a ti a. Runa pawh chuan, A ni khawp mai, let leh phawt mai ang aw, a ti a, an let leh ta a. Lal leh upa ho te leh tlangval rammu hovin chaw an ei kham chuan tlangval ho rammu hawng ho chu anmahni in lamah mu turin an hawng a. Upa Buallinga leh Lal Upa Buallinga leh Lalpa chuan an hah bawk si a, mu hahdam rawh se. Runa leh Rova chu an va rei ta ve an tih lai chuan silai vawi hnih ri an hria a, a reh leh ta vang vang mai si a. Lalpa leh Upa Buallinga ngaih chu a tha lo hle a. Lalpa chuan Upa Bualling silai keng ho kha chu lo inring deuh teh se, chaw an ei kham ve leh hetah lo kal se tha ang, tlangaupa i hrilh tir dawn nia, a ti a. Rei fe hnuah chuan Runa leh Rova an lo hawng a, Lalpa Dorawta chuan, Runa, Rova, enge chanchin? Silai ri te kan lo hria a, enge in kah? a lo ti a. Runa chuan, E Lalpa, ral an lo awm alawm mawle, kawnga an hniak kan han en chiang a, ka han chhui laiin Rova hian kawng chhak hnim pik zing atangin min lo veng zel a, Chutah Rova hian u run bawk rawh a rawn ti tuar mai a, engmah ngaihtuah hman lovin ka bawk thlawp mai a, silai a ri nghal dur mai a, bawk vat lo ila chu min kap fuh ngei dawn a lo ni a, mahse hun takah Rova'n min rawn au hlauh hlauh a, Rova hian a han kap let ve thuai mai a, a va kap fuh aniang a thi zel zul mai a, thui fe kan han chhui a mi pathum an ni, thui fe kan chhui hnuah kan rawn let san ta a ni a ti a, Nelpa Doruata chuan a ni maw? Tunah chuan ral an lo che tan ta, Kan lo inrin ve a ngai ang, chaw han ei ve phawt ula, ropui kan rel ang, a han ti a. Runa leh Rova chuan chaw an han bar ve mawlh mawlh a. Hetih lai hian an lalpa Doruata chuan tlangval pahnih chu kawtchhuah lamah ral venga lo awm turin a tir a. Hnim karah biru takin awm ula, tawng lovin ngawi rengin awm ang che u. Ral in hmuh chuan lo kap thuai thuai mai rawh u, a pui tur cheuhin kan lo kal vat ang, a ti a. Tlangval pahnih chu an kal ta nghal a. Tlang au a lo au a, Khaikhai, lo ngaithla ula, tunah pa ho leh tlangval ho te kan Lalpa inah kal khawm nghal tur a rawn ti a. Tlangval ho leh pa ho an lo chhuak sung sung a, Lal in lam an pan a. Lalpa inah chuan an thu hmur mai a, an Lalpa chuan, Hei le, ka khua leh tui duh tak te u, in hriat angin tunah chuan kan thenawm Lal Charlian khua nen kan indo dawn ta a, an nin min cho hmasa a, an pawi engmah kan sawi lo chungin Hlupui Mo thar pasal nei hlim min rawn ruk bo sak a, vawiinah kan khawdaiah ngei hei tlangval Runa hi an rawn kap leh a, a him hlauh zawk a, kan inrin ve ngai ta ni. Tunah ka khuaah hian silai 25 kan nei a, tin fei leh chem nei te khan lo tat hriam hle bawk ula, silai zen deng thiamin vawiin atangin silai zen den nghal tur a ni. Silai mu tur thir lo chhut mum vel chu thir deng pa kutah kan dah ang. Tlangval pathum velin pui ang che u, a ti a. An inbuatsaih ta mup mup mai a. Silai zen an neih sa pawh an han insem sem kual a, Upa Bualinga chuan Lalpa chal ro lak tir teuh ila a tha ang, kut phah chen lek lekin kan tan ang a, silai zen vawikhat kah tur kan thun zel ang a, lapuahin kan hnawh ang a, chu silai zen chu silai-a an thunin a zen hnawhna a ni nghal ang a. A mu an han thun a, an hnawhna tur puanchhia pawh a tawk tura bun bun sa vekin silai keng chuan a ak tel bawk tur a ni. Silai mu pawh a then chu musep hraw te pawh tel se hmelma ho awmkhawm han thaw han thawn nan a tha ang a han ti a. Lalpa Doruata chuan rawtna tha tak a nih chu, tunah tlangval pahnihin chal ro zuk pu nghal rawh u a ti a. Thirdengpa pawh chuan musep hraw chu a lo siam tel teuh. Musep hraw chu lo siam teuh tel rawh se an ti a. Thialzawl ho chu ral lo kal lo kal a lo beih dan tur an rel nasa mai a, ral lo kal chu mi sawmin silai len silai ten an lo kap ang a, an bulah fei leh chem keng sawm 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 sawmli velin an tawiawm ang. Ral beih laiin nasa taka au tur a ni. Silai keng keng lo ho chuan mau phel te nasa taka vuak rik pahin haw haw nena nawr tur a ni. Hmelma ho au zam tur. Chutih laiin hmelma ho chu veilam leh ding lamah silai keng panga ve ve in hual tur a ni. Chung silai keng panga ve ve te chu mi 20 ve ve in fei leh chem nen in tawiawm ang. Silaia in kah ve leh mau phel ring tak taka vuak rik pahin haw haw nen in nawr ve nghal ang. Chutiang tur chuan kan zir chhin ang. Hmelma ho chu an zam chuan an tlan chhe vek mai ang. An tlan chhiat hunah Kan tlangval silai keng te nen in um zui anga in that teuh dawn nia. Hei le, kan kawtchhuah lamah silai keng sawm leh mi 40 kal ula, han inzar pharh ula, hmelma kap angin han che vel ula, mi 40 chuan mau phel vaw riin haw haw in lo au chhin ula, tichuan in vei lam leh sir lamah silai keng panga ve ve leh mi 20 ve ve in han hual der ula, chutah han kap der sela mau phel vaw riin lo haw haw ve nghal ang che u. Upa te ho nen kan rawn en dik ang che u, a han ti a. Tlangval ho pawh phur takin an han kal a, an kaw chhuah piah a, ram pharh laiah chuan an han insem darh a, chutah hmelma lam kap ni awm takin an han bei a, chutah Mauphel tlangval 40 rualin ring taka vuain an han au a, an haw haw bawk a. Chutah an sir vei lama tang leh ding lam atangin haw haw leh Mauphel vawri chungin an rawn che ve a, an ri hulh hulh mai a. An lalpa Dorawte leh Bualinga chuan, E, a tha dawn khawp mai, nitin inzir rawh se, indo dan an thiam chuan an let a tam an hmelma pawh an um darh thei ang, an ti a, an hlim hle a ni. Ral beih dan an zir nasa. Thialzawl pa ho leh tlangval ho chuan nitin ral beih dan an zir a, khua atanga hla takah hmelma lo kal lo enthla turin mi pahnih nitin an indah a, zan lamah pawh indah zel a tha an ti a, zan lam chuan mi panga vel an awm a, an inmut chhawk thin a, kar khat zet a han ral chuan ral han beih dan tur pawh an thiam fu tawh a ni. Hma lama silai keng sawm leh mi dang fei leh chem keng 40 ho turin Rova chu an ruat a. Silai keng panga leh tlangval 20 ding lama hualtu tur chu tlangval runa ho turin an ti a. Vei lama hualtu tur silai keng panga leh tlangval 20 ho turin tlangval khumah an ruat bawk a. Khawi hmunah pawh lo inkap se hual dan tur te an zir zel a, an thiam hle tawh a ni. Khua veng tur chu pa ho atangin pa huaisen leh silai kap thiam panga in silai an keng a, khua chhuahsan ve lovin khua chu an veng him tlat tur a ni. Tlangval leh pa ho ral bei tur za vel bak chu tlangval pawh pa pawh khuaah chem leh fei nen inrin reng tur a ni. Mipa naupang rual thar chin chuan an ipteah seihlum tam tawk akin hmelma an hmuh chuan an lo perh ve pawp pawp mai tur a ni. Zen dah deng ho lahin silai zen an lo ngah hle tawh a, a tha hle in an han en chhin pawhin an lungawi hle a ni. Silai zen chu lungphek chungah dahin meiling nga an han deh pawhin a khu chu chung lamah a chik chho nalh nalh mai ni. Buhfai kan ro densawm lah rammu tur tan an dah ruih tawh mai bawk a, ral do tur chuan an inpeih thawkhat hle tawh a ni. Khua tanga hla fe ah ral veng an indah thin a, Chhun lamah pahnih, zan lamah panga. Zan khat chu zan mut reh hun vel hian ralvengte chuan thawm an hre ta a, an ri deuh sup sup mai a, an lam pana lo kal niin an hria a. Tawng thawm pawh an hre ta a, a then lo muhil pawh an inkai harh a, an lam pan mi lo kal nauh nauh thawm an hre ta a, E, ral an nih ngei chu, an ti a, thawm dim tein in lamah an tawlh hawng a. Ral hoin an hriat phak lohna tur lai atang chuan chak takin in lamah an tlan hawng ta a, Khuan han lut chu an au phei zel a, ral an lo kal inring rawh u an ti zel a, mipui ho pawh an thla barin an phili chung mai a. Lal upa ho chu an lalpa in lamah an tlan nghal a, lal kawt leh Zawlbuk kawtah pa ho leh tlangval ho chu silai leh fei nen an lo kal nghal a, an lalpa chuan Awle, hei kan hmelma ten min rawn bei dawn ta a, kan ka khua leh tuite huaisen takin kan awm tur a ni, tumah phili buai lo ula, kan lo inrin tawh angin kan che ang Kan rawl thar ho pawhin seirawkherh nen in lo tang ve ang. Na takin ral in hmuh chuan perh pawp pawp ang che u. Khaile, lo in in lo inrin tawh angin Rova leh a hote kha kawt chhuah piah a mualrem lai mualrem tha lai a lo va inrem rawh u le. Mau phel kha tlangval ho khan vuak rik tur kha in ip te puia in ak vek em? an ti a, tlangval ho chuan a ke an ti a, an han nui dar dar a. Lalpa Doruata chuan Ral ho chu mau phel vuak rik pahin um darh vek rawh u, an ti leh a, an nui dur dur a. Ral an lo kal e. Lalpa Doruata chuan Khei le Rova, i hote nen kal nghal rawh u, a ti a. Mi 50 vel chu kawtchhuah lamah an kal ta a. Runa leh Khuma hote chu an Lalpa chuan a han en leh a, Khei le Runa, Khuma, nangni chuan ral ho leh Rova te ho an inkah ve leh lo hualtu tur in ni a, in hote khan mau phel vuak rik tur chu an ak ve em? a han ti a. Tlangval ho chuan, Aw, kan ak vek e, an ti a. Lalpa chuan, Awle, huaisen takin bei ang che u, kal ve tawh ro le, a ti a. Chung ho an kal liam hnu chuan pa ho panga silai keng te chu tlak lam leh chhuah lam ral lo kal theihna tur deuhah pakhat ve vein ral lo veng turin a han ruat a. Rawlthar Mizo pa Sairawkherh keng sawm ve vein an zui a, silai keng dang pathum chu lal in leh khawchhung veng turin a ti a. Midang ho chuan fei leh chem nen khua an veng dawn bawk a ni. Rova leh a thiante silai keng ho chu an khaw kawt chhuah piah mual rem lai chuan an inzar pharh a, hlam sawm dan zelah silai nen an bawk a, silai keng pakhat chu fei leh chem keng paliin an tawiawm zel bawk a. Rova chuan a thiante hnenah chuan, Tumah chi aia talbuai loh tur in silai kha hmet puak mai mai suh u, ral in hmuh pawhin ngun taka tinin kap ula thelh miah suh u, silai mu in thun leh vat zel in thun leh vat zel tur a ni. Fei leh chem keng ho pawh zam reng reng suh u, kan inkah hun chuan haw haw a nawr mai tur, in aw rawl kha aw rawl pui in chhuah dawn nia, thial zual val rual ho hi eng nge an nih Charlian khaw ho hian an hre tur a ni, a ti cheu cheu mai a. Zing khawvar dawn chuan Rova bulah Runa lo kal a, Rova, in ding lam sir hnung lam deuhah sawn kan awm a, ral ho in ral ho in rawn hual ral ho in rawn hual an tum che u pawhin kan lo veng thlap dawn cheu a, zam reng reng suh u, hei i hote hi lo hrilh la, hma lamah ral an lo hnaih leh hnaih loh ka va fiah ange, ka lo let leh te min lo hai ange, i naute ho hi lo hrilh rawh a ti a, hma lamah a kal ta zar zar a, fing hnih vel an kal chuan ral ho chu a zuk hmu a, an lo thu hmur mai a, fei leh silai kengin an lo thu ther huang mai a, an tam hle mai a, mi zahnih vel lai tur an ni a, silai keng lah an tam, Runa chuan a rilruin an khaw thenawm lal an pun a niang a, silai an ngah em mai, an khaw thenawm lal lah Charlian Lalfapa ro Lalfapa Rengliana an ti si a, a ti rilru a. An hotu ni awm tak chuan tunah kan kal tawh ang, Thialzawl ho chu an tukthuan ei lai vel a niang, kan bei thut ang a, an khua chu kan mang vek dawn nia, khei le kal ang u aw, an ti a, an tho ta sung sung mai a. A ran arangin Runa chu a tlan let a, Rova te bul a lo thlen chuan inring ru, inring ru, ral an lo kal e, a rawn ti a. A hote bul lamah a tlan phei a, Rova leh a thiante chuan silai an kau nghal thap mai a. Rova chuan a hote chu a han tlawh kual zung zung a, Ral in hmuh loh chuan silai hmet puak suh ang chu, ral in hmuh chuan ngun taka tin a kah tur, kah thelh loh tur, zam reng reng suh u, huaisen takin aw, a ti a. A awmna hmunah a phei leh ta a, a silai kauin a inring ve ta a. Rei vak lovah chuan ral an lo lang ta, silai keng leh fei keng an lo lang ta huang huang mai. Rova khan a thiante ho kha hnai set sawtah kah tur a lo ti bawk lawk vek tawh a, hlamsawm vel awm an lo thlen chuan silai a puak ta zawt zawt mai a, silai keng leh fei keng sawm zet chu an tlu nghal a, ral ho pawh an ri chel chul mai a, Rova te chuan rang zetin an silai mu an han thun leh a, Rova chuan in silai kha kau ula, ral in hmuh chu kah thluk ngei ngei tur a ti a. Hetih lai hian thingbul phen ami tlan zauh a va hmu a, thing phen in a awm a, amah tak a lang chiang thei lo va, a ke lam chu a va hmu thei a. Ngun taka tinin a han kap a, a ke ah a va kap fuh a, chu pa chu a rak nasa mai a. Chutah ral lam chuan an rawn kap ve ta tak tak a, ngawpui chhung chu silai rihin a khawk ruih ruih mai a, an insai tawh tan nasa ta mai a. Rova chuan, In mau phel kha vaw rui ula, au rawh u, a han ti a. Chutah an mau phel ken chu vaw ruiin an au ta a, an haw haw thul. Chung au thawm lam chu ral ho chuan an rawn kap thuai thuai reng a, Rova leh a hote chuan an hma lam chu ngun takin ngun taka enin ral lo lang chu an lo sai let tawp zel a. Ral ho lampang pawh thi leh hliam an tam hle tawh a, Rova hote lam pawh pathum lai an lo thi ve reng tawh mai a. Tlangval pahnih lah in hliam an tuar bawk. Tlangval pahnih hliam chu mi pahnihin khaw lamah an lo va kalpui, mi pahnihin khaw lamah lo va kalpui rawh u, a ti a. Rova thiante ho lah an au tuar tuar reng a, tawlh an tum der lo. Khaw lamah ve thung chuan Lal leh upa te leh khaw mipui ho chuan silai puak thawm chu nasa an ti hle a, kan khaw mi engzat tak thi tawh ang maw? an ti a, an hlauthawng hle ni. Tlak lama pa pakhat silai keng a ralvengtu khan An khawthlang lampangah rawlthar ho sawm seiru kherh keng a hruai kha a nia. Ral in hmuh chuan perh pawp pawp ang che u a ti a. An tawm ve thap mai kha a nia. Silai ri un un an han hria a, chei le an inkap ta e an ti a. Inkap thawm pawh a ri un un reng a. Rawlthar pakhat chuan an thlang lama hnim che zat zat chu a zuk hmu a, a silai keng lo vak chho silai keng lo vak chho them them a zuk hmu a. A hnung lam hnim pawh chu a che nghing leh laih laih thin a, a bula a thianpa chu han kawh hmuh a, an seiru kherh chuan an han tin a, kul pawp khawpin khawp a kuaiin an han perh ta a, an zuk perh pa na ti lutuk chu a tal tawp tawp mai a, rawlthar ho lahin an perh zui pawp pawp mai a. Mi pakhat a rawn ding a, a rawn kap chho a, chu chu tak chu pa pakhat silai keng khan a lo kap thlu hmiah mai a, rawlthar ho chuan an perh pawp pawp mai a, ral ho pawh an tlan chhe ta a, an zuk hnaih chuan pa pakhat hi a lo tlu a, a silai chu a bulah a lo let balh a, an han la a, a iptepui an han la a, a chhungah chemtum leh fungki a lo awm bawk a, an awmna ngaiah an chho leh ta a, rawlthar pakhat chuan ka pu khawi silai pakhat kha ka lo hmang ve ange a ti a. Rawpate ho chu ral ho chuan an rawn nawr nat ta hle mai a, an lo kap ve thuai thuai tak na a, an rawn tam hneh si a, Rawpa chuan a rilruin U Runa te ho chu an va rawn che har ve le a ti chiah chu ral ho chu an sir lam atangin Runa te chuan an rawn kap ve ta thut mai a, haw haw nen an rawn nawr a, chu lam chu ral ho thenin hmachhawn a an beih an tum laiin thlang lam atangin Khuma leh a hoten an rawn kap ve ta, mau phel vuak rik pahin haw haw nen an rawn nawr Runa leh a hoten chuti bawk ral ho chu an tal buai ta. Eheu min hual ta, kan thi vek dawn, tlan ang an ti a, an tlan pherh ta veng vung mai a. Rova te Runa te ho chuan thui fe an um a, an um pha ta lo. Mithi an tlansan phung mai a, mithi ral hovin an tlansan chu an han chhiar a, 20 lai an lo ni a, hliam panga an man bawk a, silai pathum an man tel bawk a. Rova te lam chuan mi pathum an chan a, Mi paruk laiin hliam an tuar bawk a. Ralveng mi pahnih an indah a, an mithi leh hliam ho chu an zawn hawng a. An ralman panga pawh hliam tuar an ni a, an hruai hawng tel bawk a. Ralbei ho an lo hawn chuan mipui hovin an lo hmuak a. An khaw mi pathum thi an han hmuh chuan an chhungte chu an tap nasa mai a. An lalpa chuan, Runa, ralveng in indah em? a ti a. Runa chuan, Aw tlangval pahnih silai nen kan dah e, a ti a. Khuadaia an ralveng dah te pawh an han au hawng a. Pa pakhat chuan silai pakhat a rawn la ve bawk a, ral an lo beih dan leh rual thar hovin an seirawk kher a an lo perh nasat dan chu pa chuan a sawi chuan an nui dar dar a, E, kan rual thar ho chu an va huai ve an ti a, an mithi pathum an phumna tur thlan lian deuh an lai a, tah chuan an pathumin an phum ta a, an hliam te ho chu upa Buallinga inah enkawl tur an ti a, ral ho hliam te pawh duat takin an enkawl ve tho a, An lalpa Dorawta chuan, Ral mah ni se, kan man tawh chuan tuma'n tih duh dah loh tur, a ti a. Tuma'n an ti duh dah lo va, nula ho pawhin duat takin an enkawl a, an han fiam thul. In hmel a tha si a, ral ni lo ula chu ka um daih ang che u, an han ti thin a. Ral ho pawh an nui ve hawk hawk mai ni. Ral bei ho chaw tur pawh an peih ta a, lalpa vawksa nen puar takin an ei ta a ni. Khati zawng kha han ni phawt rawh se.